Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla ngu Roreltute bung som parukatanga bung som ni pakhat zovin Roreltute bung som parukna gaza khuwa samsona akal tin samsona chu gaza khuwa akala chuta chuan no chi zuar hi awa muwa apol ta tin samsona heta alo kale tin gaza mi de chu an rila ti chuan an hual ta khopui kulkong kabula chuan zan khuwa in an changa zan khuwa chuan an ngoi thiapa khuwa lo warte phot se ti chuan kan that don nia an tia tin samsona chu zanlai thlengin amua tin zanlaya chuan a thowa khopui kulkong khar tele aban pani chu achela akal natenen lam chuan a phoi chuak veka akova apua hebron zone tlang chipa apu chho talua maya samsona le delili tin heti hinia nakin dewa chuan sorek ruamami mei chepakhat angai zong ta a ming chu delili ani tin philistia ho million te chu anena an han chawa anena ama chu kan nea phuara kan soi sak theinan achak na chan riat tumin thlem ro khai ti chuan kan zawai hian tangkarwa sang khatle za kan pe thewang che antia chudi chuan delili chuan samsona hnena i chak viau na chan hi mi hril te khai engtin nge soi sak turin phuar thei iniang atia tin samsona na hnena thal hrui thar laro hleklo pasarin min phuar sela ti chuan ka chak lowanga midang ang mai bok kaniang atia chudi chuan philistia ho million te chuan thal hrui thar pasari laro hleklo chu an han pea chung chuan phuar ta pindan chung rila chang rutu te ada ti chuan anena samson philistia hovin anron beidona che atia tin athal hrui te chu mein ziza hrui tom akang chat ang mai hian ati chat tamaya chuti chuan achak na chan chu hriat anilo tin delili chuan samson anena ngaite miti dera dot mi hrilani hi engtia phuar thei tur nge ini mi hril to ro khai atia tin ani chuan anena hruizen thar lamman hlek lovin mi han phuar mai sela ti chuan ka chak lowanga midangang mai bok kaniang atia chudi chuan delili chuan hruizen thar ala a phuar ta tin anena samson philistia hovin anron beidon che atia pindan chung rila chuna chang rutu te kha an oma tin akut phuar na chu lazai ti chang main ahan ti chatta tin delili chuan samsona hnena mi ilati derin dot mila hril cheu ani hi engtia phuar thei tur nge ni mi hril te khai atia tin ahnena ka samphiar sari hi puana ta nan la ani mai atia tin kilna in akil bet tlata ahnena samson philistia hovin anron beidona che atia ti chuan amu chu ahan hara puan bukil be na le puan bu chop chuan ati thlon ta vek maya tin ahnena i thin lung hi mi pehlek silovin engtizia ka mangai che ti theinge mo ini le hei voi thum tlong imiti derna chu itilang tonia i chak viau na chan hi mila hril talo fo maya atia tin heti hi nia ni tin angin tlut tluta athlem thina wangin thina khop hialin aril ru alo mangang ta ti chuan aril ru zong zong chu a hril ta veka ahnena kalua hian bakmena reng roi ala ningai lova kanu chula komlai tanga pathian tana nazarit miya lo om kania tuna hian loin met taila kachak na chu abo vek mayang ti chuan kachak lovanga midang ang mai bok kaniang atia tin aril ru zong zong chu a hril ta vekti delili chuan a hriat vele philistia ho million te chu lo chhole phot ro
aril ru zong chu mi hril vek toe tin acha ta hloma chuti chuan Philistia ho milian te chu a hnena chuan an han kala tangkarua chuan kenga tin amal chunga amut thil tira tin mi akova asam phiar sari chu a hlep thlata veka ti chuan a soi satan ta tin achak na chu abo ta vek maya tin Samson Philistia hovin an ron beidona che a hantia tin amu chu han hara nidang ang bok khan ka chuak le mayanga katal chuak le mayang chu atia nema sela lalpan akal santo ti reng a hrelova tin Philistia ho chuan an mana amit an kher chua saka tin Gaza khuwa an chuk puya dar kol te an bun tir ta lungina bu arot som thina chuti lai chuan alume nu khan asam alo seile ta Samsona thi thu tin Philistia ho milian te chu an Pathian dagona nena in thoina ro pui taklan tur le in chokhlim turin an pung khom chia ma kan Pathianin kan hmel mapa Samsona min petolom antia tin mi pui te chuan an han mu chuan an Pathian chu an faka kan Pathianin kan hmel mapa le kan ram ti chetu mitam tak min that tu pa chu kan kuta min petalom antia tin heti hinia an thin lung a hlim lai tak chuan Samsona chu en nomatan han ko teu antia ti chuan Samsona chu lung ina ta an va ko chuaka an ma chuan en noma aum ta ban le banin kara hian an din tira tin Samsona chuan akai tu nau pang hnena hemi indo tu ban hi mi han de tir te khai ka han ngeng teang atia chu mi in chu mi pale mei chia in an khat mup maya Philistia ho million zong chu ta chuan anom veka tin Samsona ennoma thlir tu te chu in chunga chuan mi pale mei chia sing thum lai an oma tin Samsona chuan lalpa chu awa o lalpa Pathian khongai takin mi han reng langin khongai takin tuntuma chau hian mi han ti chakla o Pathian kamit king ni phuba hi Philistia ho te chunga hian ka han la thuai teang atia tin Samsona chuan chu mi indo tu ber sut pahni chu a han deka akut dinglamin pakhat arin chana akut veilamin pakhat ti chuan Samsona chuan Philistia ho hi ka han thi chil teang atia ti chuan a thei topin akun vaka tin million tele mi pui a chunga om zong chu in chim chuan adel ta chiam maya chuti chuan adam laya ati hlum te ai chuan a thi chil te chu an tam zoka ti chuan a u naw tele apa chung te zong chu an lo chuka an la an zon chowa zorale estol in kara apa manoa phum na hmuna an phum ta ti chuan kumsom ni Israel ho te chunga ro a relani Roreltute bung som pasarina mika milim tin Ephraim tlang rama mi pakhat awma a hming chu mika ani tin ani chuan anu hnena tangkarua sangkhat le za an ruk sak chia nang point an chia iloa kabeng hriat ngeya isoi kha ngaite kha tangkarua kha ka hnena awmasin keimala kanie atia tin anu chuan ka fapa chu lalpa mal somin omro se atia tin tangkarua sangkhat le za chu anu apelea tin anu chuan he tangkarua hi keima kut nge in ka fapa puala milem siam nan le milema chuna tan lalpa hnena ka hlane chu wangin tuna hian ka pele don cheni atia tin tangkarua chu anu ahan pek chuan anu chuan tangkarua zahni chula tangkaro cher tu apea ani chuan milema alo siama milema alo chunga chu mika ina chuan aoma tin chu mika chuan Pathian te in aneya effort le milem te asiama
a fapa pakhat chu apui thiamatan ati rang ta chunglai chuan Israel rama lal anom lova mitinin mani thati zong zongin antim maya tin Bethlehem Juda mi Juda nam Levi chi tlangwal pakhat a oma chuta chuan awa om ve loka chumi chu Bethlehem Juda khopui ata achuaka omna zongin awak ania chutia awana lama chuan Ephraim tlang rama mika in chu wathlenga tin mika chuan a hnena khuya tanga local nge ni le atia tin ani chuan a hnena Bethlehem Juda mi Levi chi kania omna mun zongin kawa kani atia tin mika chuan a hnena ka hnena hian om ta che kapa le pui thiama omlangin kumtin tangkarua tlangsom ka peang chia silfen silkhatle iei tur te po atia ti chuan Levi chi chu aluta tin Levi chi chuan chumi hnena om chu arem dita ti chuan chu tlangwal chu afapa pakhata om ta a tin mika chuan Levi chi chu ati rang ta ti chuan tlangwal chu apui thiama alo oma mikaina chuan om ta chu ti chuan mika chuan tuna zet chuan Levi chi kapui thiamatan kanei to sia lalpan miti hui ngil nge yang ti ka hria e atia Roreltute bung som pariatna mikale dan ho chunglai chuan Israel rama lal anom lova tin chunglai chuan dan chi te chuan ram lua tur an zonga chuti lai po chuan Israel chi te zinga ram lua tur an la changve silova tin dana thla te chuan an nampum pui zinga mi pasal tha panga zora le estawol khuwa atangin ram vain thlatur le vathli thlai turin an tira an hnena chuan vakal taula ram chu vathli thlai teu an tia ti chuan Ephraim tlang rama mika in chu an vathlenga chuta chuan an riak ta mika in kianga anom lai chuan Levi chi tlangwal o chuan hria chulam chuan vapana an hnena tuin nge heta hian hruai che he hmuna hian enge moiti le engtin nge heta hian i lo khosak an tia tin ani chuan an hnena mika hian heti hian min lo siam ta mi ruaya apui thiama hian ka omani atia tin anni chuan an hnena kan kalna tura hian kan huingil don nge don lo ti kan hriat theinan pathian min ron sak teang che an tia tin pui thiam chuan an hnena thlamuang takin kalro in kalna tur chu lalpan a hriat pui ze a cheu atia chuti chuan mi panga te chu an chuak ta lais khuwa han valuta chutami te chu zidon mi ti ang boka aral muang takle thlamuang taka anom hle hle zia an vahmuwa chu mirama chuan engma han in ti chethei tura thunei tulem chuang tu ma anom lova zidon ho tenen la anin hlata in man na reng reng an nei silo tin zora le estol khuwa an unaw te hnen lama chuan an hota tin an unaw te chuan an hnena engtin nge ni le an tia tin an nei chuan thoro khai i han beyang u haram chu kan han mutange maya ngai teu a thahle ania in che chang na nge chu mirama hanluta hanlu atur chuan muang su khai in han kal chuan ral muanga om mi te ania in han huang ni haram la chu zau sia pathian in apeto chewania leya thil oma zong engma tlak cham tur om haulo na mun ania antia ti chuan zora le estol khuwa tang chuan dan nam de chu indo na thuam in belin mi zaruk an chuak ta a tin an han chowa judairam Kiryat Jearim khuwa a hun an han khuara chu wangin chu mi hmun chu tun thlengin mahanedan an latiani ngaite Kiryat Jearim thanglama ani chuta tang chuan Ephraim tlang ramlam an pana mika in chu an han thlenga chidi chuan laisram en thlatura mi panga chuak te chuan an changa an unaw te hnena chuan
heng ina te hian effort te milem siam chop te milem chhun chop te aum ti in hriam chudi chuan engtin nge in ti don ngai tuaro antia tin chuda ta chu an penga levi chi tlangwal omna mika in ngei chu an wathlenga achung chang thu an zota dana thla mi zaruk in dona thuam in bel te chu kulkong kabula an dinga tin mi panga ramen thatu de chu an han chowa an han luta milem siam chopte effort te milem chhun chopte chu an la puithiam chu mi zaruk in dona thuam in bel te zinga kulkong kabula chuan ading ve a chung te chu mika ina an han luwa milem siam chopte effort te milem chhun chopte an han lak chuan puithiam chuan an hnena enge mo in ti chu le atia tin an ni chuan ngoiro ikutin I mui kha hupla kan hnena local vela kan pa le puithiama lomro itan hian chung khat chau puithiama om nge thazok Israel zinga chikhat le nam khat puithiama om antia tin puithiam ril ru chu alom ta hle maya ti chuan effort te milem siam chop te chu ala a mi pui ho zinga chuan atel ve ta a chudi chuan ankal chuak ta a an fanau te ran te bungrua te chu an machom ze la mika ina tanga thui fe an kal hnu chuan mika thenom te chu anin pun khoma dana thla te ho chu an vaum phata tin dana thla te ho chu an han awa tin an ni chu an lo le hoya mika hnena chuan eng iti nge ni le mi khati zo zai iron kalpui mai antia tin ani chuan ka pathian siam tele puithiam chu in kalpuya in kal tadai maya enge nei ka nei tak ni eng titia eng itita nge ni le miti mai nge in ni chu le atia tin dana thla te ho chuan a hnena kan zinga hian tong mai su khai chuti lo zong mithin chekut ituar mayanga I chung te nen hian in nun in chan mai turania antia ti chuan dana thla te ho chu an kalta tin mika chuan beingam rual ni na resi lova a in lama a hole ta tin mika thil siam le apui thiam nei chuan kalpui ta lais khua ral muanga hle te nen chuan han thlenga khan dain an han thata tin khua chuan halta zidon atanga a hlat ema wangin a han chan chuak tu turla tuma anom silova tu tenen ma inzom na reng an nei lo boka chumi mun chu bet rehop bul ruama ani tin khua chu an din lea chuta chuan anom ta tin a khominga chuan Israel fa an thla tu dana choin dan an vua amairo chu ama chuan chu khua chu lais an ti thin ani tin dana thla te chuan milem siam chop chu an mani tan an lo din ta tin mosia fa gersoma fa pa Jonathan ale afapa te chu ram chu mi in an lak ma lo chuan dan chi te pui thiama om ta chudi chuan mika siam milem siam chop chu silo khua pathian in aom chung zong chuan an din ta Roreltute bung som pakwana levi mi pakhat le a meinu tin heti hinia chunglaya Israel rama lal anom lo lai chuan levi chi mi pakhat hi Ephraim tlang ram toplama auma Bethlehem Judai rama mi meya aneya tin a mei chuan awire sana ti chuan Bethlehem Judai rama apa nena atlan sana chuta chuan thali zet auma tin apasal chu athova achia hlole sabeng tung pani hruain tlang taka wathlema lungoya hruai hole tumin awaum zuya tin ani chuan apa ina chuan alo hruai luta tin nulapa chuan mu chuan alo lom hlemaya tin apu nulapa chuan ahnena turin alo chela ahnena chuan nithum awma tin an ein an intlanga chuta chuan
athenga tin heti hinia anili ni chuan jing takan thowa ani chu chhuwa tumin athowa tin nulapa chuan amak pahnena chuan changtlem tal ein ithin lung chu ti harrila chu mi hnuwa chuan in lakalang chu mole atia chudi chuan an thuwa an pahnih chuan an ein an induna ti chuan nulapa chuan chumi hnena chuan lungoi takin riak ram ro khai ithin lung chu hlim takin omro se atia tin chumi chu chhuwa tumin a han thowa nima sela apu chuan a thlem chiama ti chuan a riak le ta tin aninga tuk jing taka chuan chhuwa tumin a thowa tin nulapa chuan ithin lung chu ti harri lamole tlai ni nem hun thleng tal chuan omri ro khai atia tin an pahni chuan chaw te nei dun ta tin chumi chu a mei nen a chia hlo nen chhuwa tuma a han tho chuan apu nulapa chuan a hnena ngai te hei khuwa pot lai towa zanin chu riak le ri ram ro khai ngai te khuwa po thim hnai mai to lom heta hian riak le la ithin lung chu hlim taka om theinan ti chuan naktuk jing taka I thowanga I homai turalom atia nima sela chumi chuan chumi zan chuan ria adu talawa athowa achuak ta a jebus khozon avathenga chu Jerusalem khuwa ani sabeng tung pahnih thuam sa a hruaya a mei po chu atelvea jebus khokiang an thlen chuan khuwa atlai hle towa tin chia hlo chuan apu hnena hote he jebus ho khopuya hian ilut mayang khai iriak tengu atia tin apu chuan hnena Israel thla te ni silo namdang khuwa de chuan lut love gibea kholami panzel zokangu atia tin achia hlo hnena ho heng mun khoi zok emo hi panang gibea khuwa emo rama khuwa emo kan riak don nia atia chudi chuan ankal le tazela Benjamin ho gibea khokiang an thlen chuan ni atlata a tin gibea khuwa riak tur chuan an lut ta a tin aluta chu khopui kholaya chuan athua tu ma thleng pe reng anom lova tin ngaite putar pakhat hi tlaya chuan afe alo honga chumi chu Ephraim tlang ramami ania gibea khuwa chuan ava omri lok ane chumi munami tero chu Benjamin achi te anni tin ahan hoya kholaya mikhwal pa chu ahan muwa tin putar chuan khoya nge ikal don le khoya tanga local nge ini atia tin ani chuan hnena Bethlehem Judai ramatanga Ephraim tlang to pram lama kaltum kani chuta om chu kani Bethlehem Judai rama kawakala tuna hian lalpa ina kal katumani ma se tu ma mi thleng pe hanom lovani kan sabeng tung tan phei chuan bu pol le haran cho te jong kan neya tin keile iboi nu le ichia hlo te hnena omve tlangwal tan te po hian chang le wain aum boka engma tlak cham jong kan nei hau love atia tin putar chuan thlamuang takin omro khai imamo zong chu keiman katum vekange kholaya zong riaklul suang che atia chuti chuan ina arhuai luta asabeng tung te chu chowa pea tin an ke te an sila an ein an inta chutia hlimle lom takanom lai chuan ngaite chumi khuwa mi beliala fapa thren khat chuan in chuan ron hual vel ta hloma kongkhar an ron chudot dota in nei tu pa putar hnena chuan ina lo thleng pa kha han hruai chuak ro kan lo pol teang antia tin in nei tu pa chu an hnena awa chuaka an hnena chuan nilove ka u nau te u chuti e masual chu telul su khai hemi hi kami khwal ani hi hetiang thila thlak tak zong tilove ngai te u heta hian ka fanu nula le a mei anoma anni chu karon hruai chuakanga anni chu tlom ula tha intiang apiang in anchunga tinang cheu
hemi chungai ro hi chuan chu tiang thil a thlak chu ti suang cheu atia nima sela chu mi de chuan a thuan pom lova chuti chuan mi chuan a mei chu a hruaya an hnena chuan a va hruai chuak ta tin an ni chuan an lo pola khowar hma lo chuan zan khuwa in an soi sar repa tin khuwa alo war vele an chhuale ta chuti chuan meichhia chu khuwa alo war vele akala a ho tu pa thlen in pa kong kabula chuan atlut hlopa khoen nu thlengin a om tarenga tin a ho tu pa chu zinga chuan a han thowa kongka re chu a han honga kaltumin awa chuaka ngaite a meinu chu kongkabula chuan ara ka alo tluzang phar der maya tin ani chuan a hnena thoro ikalang a hantia nima sela a chang ta hau lo maya ti chuan a sabeng tung chunga hlanga tin a thowa a hmun lama chuan a kalta tin in awa thlen chuan chemte ala a mei chu a fu ke hmun som le hmun hnia a chan soma Israel ramzong zonga a thon dara tin heti hinia alo mua piang chuan Israel a thla te ai kupta ramata an lo chuachin hetiang thil ti reng reng hi tun thleng hian ala om ngain mu ala ni ngai hau lo mai ngai to ula in ron ula soi teu an ti a Roreltute bung som ni na Israel ten in do an puacha chudi chuan Israel a thla te zong zong chu an thok ta chia ma thukhat vuain dan khuwa tanga Beersheba khotlengin gilin ramami tenen mispe khuwa lalpa hnena anin khom ta tin mi zong zong ho tu te Israel chi te zong zong lampo chu Pathian mi te in khom ho na chuan an vatela sipai khandai keng mi nuai li ania Benjamin a thla te chuan Israel a thla te chu mispe khuwa an han chho ti an lo hria tin Israel a thla te chuan engtizia hetianga sual na hilo om nge ni min thril teu an tia tin Levi chi meichhia an tha pasal chuan Benjamin chi te omna Gibea khuwa a ka mei nen ria tumin kan valuta tin Gibea mi te chuan min ron bei tamaya zana in an ron huala mi tha an tuma ka mei chu an soi sa repa athita ti chuan ka mei ruang chu kala ka chana Israel horam lua zong zonga ka thon dara Israel rama hian thilte nom takle a thlak tak an lo ti tasia nangni Israel a thla teu in vai hian ngai teu in ngai dan le in rem ti dan chu soi ro khai atia ti chuan mi pui ho zong zong chu thukhat vuain an tho thupa tu ma mani puan in lama kan ho hau lovanga tu ma mani ina kan lu thek lovang Gibea ho kan ti dan tur chu hetiang hiani thum kan voranga Israel ho te chunga thil dik lo tak antiang zela antia Gibea muna Benjamin ho kan han beina mi puite eitur lo hlan tuatan Israel namzong zong zingami za somzel sang khata za zel sing khata sang zel kan thlang chuakang antia chudi chuan Israel mi zong zong chu thukhat vo thapin chu khopui beitur chuan an pung khom ta a tin Israel nam de chuan Benjamin namzong zong de hna chuan inzinga hetiang sual na lo om tamai hi engti ziange ni Gibea khuami Belia la fa le chu ron hruai ro ti chuan Israel ramasual hi are theinan kan lo ti hlumange tin mi antira nima sela Benjamin chi te chuan an unau Israela thla ti thu soi chu an pom du lova tin Benjamina thla te chu Israel thla te do turin khopuya ta te an lo chuak khoma Gibea khuwa an lu chiama tin chuminia Benjamina thla te khopuya ta khandai kenga chuak ho chu Gibea khuwa mi jasari than thiau tiam lovin sang ni le sang ruk anni chungzong zong zinga chuan vei khor jasari than thiau an oma
an vai chuan virvoma samzai tia po thel hlek lo tur mi an ni Benjamin ho bei thu tin Israel mi te chu Benjamin mi te tiam lovin khandai keng mi thiau nuai li an ni chung ho zong chu indo mi vekan ni tin Israel thla te chu an thova Bethlehema an han chawa Pathian an han rona Benjamin thla te chu tu nge han be masang le antia tin lalpan Judahau han kal masaro se atia ti chuan Israel thla te chu zinga an thova Gibea khuwa chun han huala tin Israel mi te chu Benjamin ho be tur chuan an thoka tin Israel mi te chuan Gibea khuwa chuan an mani be turin tran an han siama tin Benjamina thla te chu Gibea khuwa ta chu an lo chuaka chumini chuan Israel ho te zinga mi sing ni le sang ni an ron that tabuai maya tin mi pui ho Israel mi te chu an hanin fui lea an be tran nia an be na huna vek chuan be turin tran an han siam lea tin Israel thla te chu an han chowa Pathian ma tlai thlengin an han trapa kan u naw Benjamin thla te hi be turin kan han thokle donem niang tin lalpa han zota tin lalpa chuan han be le ro atia tin ani ni chuan Israel thla te chuan Benjamina thla te chu an han hnaya tin Benjamin ho po chu ani ni chuan be turin Gibea khuwa ta an chuak vea Israel thla te zinga mi sing khatle sangriat an ron thatle ta buai maya chung zong chu khandai keng mi anni chudi chuan Israel thla te zong le mi pui ho zong chu an han chawa Bethela an han kala an trapa lalpa ma an thua chumini chuan tlai thlengin cho an ngeya tin lalpa nena haral thil hlan le remna thil hlan te an hlana tin Israel thla te chuan lalpa an rona chung lai chuan chuta chuan Pathian Thu thlung bom chu awma tin chung lai chuan arona fa Eliezer fapa fine hasa chuan arong abol thin ania kan u naw Benjamin thla te chu kan han be le ange kan ban san to mayang tin lalpan han chhoro naktu ka zong in kuta kapeto done atia tin Israel ho te chuan Gibea khovela chuan changtu anin daruta tin Israel thla te chu Benjamin thla te be turin ani thumni chuan an han thoklea ni dangang bokhan Gibea khobe tur chuan tran an han siam lea tin Benjamin thla te chu mi te be tur chuan an wachuaka khuwa chuan chhuwa sana ti chuan ni dangang bokhan mi te chu bein an thatran le tamaya phul faya Bethel kho chhona le Gibea khokong lamliana te chuan Israel ho te chu somthum an thata tin Benjamina thla te chuan amang bokhan kan ma an tlom le ta le antia Israel thla te ro chuan tlanang ukhai khopuya ta hi lamlian lama itol chhuwa ti rangu antia ti chuan Israel ho zong chuan an tran mun chu an chhuwa sana bal tamar muna tran mun an siama tin Israel ho lo chang ruthu te kha an chan na mun mare geba mun na tan lo chuaka tin Israel ho zong zinga thlan thiau sing khatin Gibea khuwa chuan beya anin be chu ana sangei mai nima sela Benjamin ho chuan an chan a chedon tangei mai ti zong an threlo tin lalpan Benjamin ho chu Israel ho te ma chuan ati hlum chia ma Israel thla te chuan chumini chuan Benjamin ho chu mi sing ni le sanga le za an thata chung ho zong chu khandai keng mi vek an ni Israel hovin an ne chudi chuan Benjamin a thla te chuan an tlom ta ti an loin hreta a Israel thla te chuan Gibea khobei tura aru ka chang tu te an da kha an rinawangin Benjamin ho chu an han hnung tol sanani
tin aru ka chang tu te chuan gibia khua chu an bo ta thuta ti chuan aru ka chang tu te chu anin zar dara khua mi zong zong chu khan dain an be ta chiama Israel ho tele aru ka chang tu te khan anin tiam na chu khopui chunga mei ti khuk ngut ngut ani tin Israel ho te chu an han tol ria ti chuan Benjamin ho chuan an han be tana Israel mi te chu som thum lai an thata kanin beitir ni ang bok khan kan man tlom le ngei mai le antia nima sela khopui chunga chuan mei khu alo din tak lua vele Benjamin ho chu an han le hoya tin ngai te khopui chu apumin van lama akhu chho tangut ngut maya ti chuan Israel ho te chu an ron in herle ta Benjamin ho chuan mak an ti hlea an chan a chedon tian hreta sia chu wangin Israel ho te ma chuan thaler lama an tlan cheta nima sela an zui ngat ngata tin khopuya ta lo chuak te chuan chuta chuan an lo ti hluma Benjamin mi te chu an hual tatlata an uma ni chuana lam gibea dep an cholna hmuna an pha Benjamin ho chu mi sing khatle sangriat an thata an zawai chuan mi chak huai sen thiau an ne tin an tola thaler lam rimon lungpuya an tlan chia mi sanga chu lam liana te an rota ti chuan gidom thlengin an zui ngat ngata mi sang ni an thata chu ti chuan chu minia Benjamin ho thi zong zong te chu khan dai keng mi thiau sing ni le sanga ania an vai chuan mi chak huai sen an ni mi zaruk ero chu thaler lam harimon lungpuya an tlan chia chu mi harimon lungpuya chuan thali an oma tin Israel ho te chu Benjamin ho chunga chuan an thoklia khopui chunga mi to phot chu rante an hua piang te chu khan dain an sat hlum zela chu lo po chu khua an hua piang te po chu an hal zela Roreltute bung som ni pakhatna Benjamin ho tan nupui tur tin Israel mi te chuan mi spe khua kan zinga mi tu poin kan fanu te hi Benjamin ho nupuya inei tir hau suangu tin chia an chama tin mi pui ho chu bethela an kala Pathian ma a tlai thlengin an thua an o te chuain an tap vak vaka an ni chuan olalpa Israel te Pathian eng ti ziange Israel te zinga hetiang thil alo oma voina hian Israel te hi nam khatakim talo nge ni le antia tin heti hinia atu ka chuan mipui ho chu zing taka an thova chuta chuan mai cha man siama halral thil hlan tele harem na thil hlan te an hlana tin Israela thla te chuan Israel namzong zong zinga lalpa hne na pungkhom ho zinga han tel ve lo chu tu te nge ni le antia mispe khua lalpa hne na hankal ve lo piang te chu ti hlum ngei tu raniang tin chia an lo cham to tlat sia tin Israel thla te chu an unau Benjamin ho chung changa chuan anin chhir ta voina hian Israel ho zinga nam khat chu chok an ni ta sia aom chuna te tan chuan an nupui tur engtin nge kan ti ta kang le kan fanu te hi nupuya nei tir hau lo turin lalpa ming chalin chia kan cham to sia antia tin an ni chuan Israel ho namzi ngami tu number nge ni mi spe khua lalpa ma hanin lan velo hile antia tin ngai te pungkhom ho omna hmuna chuan Jabez Gilead mi te chu pakhat ma an kal velawa mi pui ho an hanin chiar chuan ngai te Jabez Gilead rama om te chu pakhat ma an lo om la lova tin in khom ho te chuan mi huai sen thathiau sing khat le sang nian tira kalta ula Jabez Gilead rama om te chu meichia le an fanau te nen khandain vasat hlum vek ro inti dan tur chu hetiang heni mi pa zong le meichia mi pamut pui to phot chu ti boral vekang cheu
Pathian Thu an peih tin Jabez Gilead rama te zinga chuan nula zali mi pala pol ngai hau lo an oma chudi chuan anomna silo khuwa chuan an hruaya chu kanan ram ani tin in khom ho zong te chuan mi an tira rimon lungpuya Benjamin ho an vabia an hnena in rem thu an puanga tin chu vele chuan Benjamin ho chu an kira Jabez Gilead rama meiche ho an zuate chu an peia chudi chung point an lain dai talova tin Israel namzinga lalpan inti hranna alo siam ta ka wangin mipui ho chu Benjamin ho chung changa chuan anin chhir ta a chudi chuan in khom ho upa ti chuan aladamte nupui tur hi engtin nge kan tiang le Benjamin ho zinga an meichia te chu ti boral an lo ni sia an tia an ni chuan Israel nam hi ti manga anom lo nan Benjamin ho laom chuna te hi engtin nge thla kan nei tir theyang le kan fanu te hi nupuya kan nei tir thei silova an tia Israel thla te chuan tu po Benjamin ho nupuya nei tir piang chu an chedongin omro se tin chia an lo cham to sia tin an ni chuan ngai te u Bethel marlam Bethel atanga Sekem kalnalam lian chaklam panga Lebanon chim lama silo khuwa kumtin lalpa tan kut thin kha an tia tin an ni chuan Benjamina thla te ho hnena chuan vakal taula grep muna wachang ro khai tin lo thlir ula ti chuan ngai te u silo khuwa nula ho chu lamna lam turan lo chhuwa chuan grep muna ta chu lo chuak ula silo nula ho chu mani nupuya tan man theu ula ti chuan Benjamin ho rama kalvekang cheu tin heti hi nianga an pa temo an nutra temo soisel tura kan hnena an lo kalle an hnena min khongai ro khai in dona khan an nupui tur kan lo man sak theu ta silova nang ni lain in lo pe box silova lo pe ni ula thiam lo in hlodon sia kan lo ti don nia tin thu an peia tin Benjamin a thla de chuan chutiang chuan an tia lam ho zinga mi an mani za theu nupuya an mana an kalbo puita tin an ramlama chuan an honga khopui te chu an cheile a chuta chuan anom ta a tin chu vele chuta tang chuan Israel thla de chu mani chi le mani nam namin anin tel rang le a chuta ta chu an mani ram thewa chuan an hole ta chung lai chuan Israel te zinga lal reng anom lova mi tinin mani thati zong in antimai ani Athu Thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen